E ka pu muan chibai. Aw chibai ule Pu Daniel. Awle nang pawh le Christmas chibai ka buk che pawh han ni sela. Eng pawh ni sela i Christmas bawr chho velah khanin Pathian thu puan chhuah tur Lalpan an pe leh che niin kan hria. Eng pawh ni sela tun tum chu ngaithlatute i Pathian thu dawnah chu min han hrilh leh dawn a mi? Awle, ani leh bul tan nghal ang aw. Awle, awle, umm. A hmasain Pathian lehkhabu thianghlim ngaithla phawt ang aw. Awle. I Rawmbung 13, sang 11 atanga 14 hi kan chhiar lawk ang e aw. Awle, umm. Krista lo kal lehna a hnai tih thupui nia maw? Umm. Umm, bung chang 11 atangin kan chhiar ange. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu pai ila, eng thuamin i inthuam ang u? Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh it hrik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intihsa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Amen. Tih hi kan Bible changin nghahna ni sela, tuna kan sawi duh tak chu 2008 kum khan August thlaah Bethel-ah sawn ka tawngtai tlaivar a, khawvar hma deuh hlek khanin Bethel ina thu a ka tawngtai lai khan Lalpa awin mihring aw ang hian mi rawn bia a, Meng la, tualah sawn kal kual rawh min rawn ti a. Tah chuan a ni maw Lalpa ka ti a, ka meng a, ka chhuak ta. Chumi zan chuan khua veng khawp mai thla hi a bial vang lai tak a nia. Van lam khi en rawh le min tia ka en ta a. Khing thla leh arsi te indi buai miah lo a remkhawmtu hi i Pathian ka ni tih hre rawh min rawn tia a ni maw Lalpa ka tia. Chutia kan ti zo chu chhim lam saw en rawh le min ti ta ni. Kan en chu Zoram mipui ka hrem tur saw en rawh min ti a. Kan hawi phei a, hei Mizoram map ah chhim kila a hmawr zum pahnih a khawthlang lam zawk a zum va thleng lo deuh hlek hian Bangladesh lam hawi hian Mizo mipui a hrem tura khalh liam lai min hmuh tir ta a ni. Chumi tumah zet chuan ka nu thih pawn vawikhat pawh au chhuak thei lo ka nia. Ka tap nasa lutuk a, ka tap bang thei lo a ni. Ka lung hi chhe lutuk a ni. Zoram mipui kha zawlzai a hrem chuan a hrem bang kan va tlem dawn ve ka ti ta ringawt mai ni ka mang ang. Ka tawngtai leh pawh kha ka tui lei thei tawh lo a ni. Kan khawvar thleng zak chuan ka tawngtai tho a. Khat atang khan kha kha ka mu mang a ni miah lo a ka tawngtai laia Pathian min biakna Mihring aw anga min rawn biakna ngei a nih avangin hei chu phuahchawp ni lovin mumang pawh ni lo. Lalpan a taka mi biakna ngei a nih avangin ka lei taksa hi tih danglamin a awm a, ka ti mai ang. Mizoram chhim tawp te chu field dung chen awr hi a ni lo, fingkhat ang chen vel hi chu a niang ka hmuh hnaih dan kha. A khalh liam lai mipui tam lutuk Bangladesh lam hawia lungngai huphurh hmel lutuk an han liam thla hum hum mai kan hmuh chu ka rilruah chuan tuna ka Pathian rawn chhiar tak Krista lo kal lehna a hnai tih hi Lalpa lo kal dawn hnaihah chuan thil mak tak tak lo thleng tur kha sawi teuh a, a malin kan sawi seng lo vang a. Hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh insik a awm lovin, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u a ti a hi. Zoram hian kan ta bik tur emaw tih mai tur hian ka rilruah chuan Zoramah hian ka bel lo thei lo va. Tuna. Ka rawn chhiar hma bak a hma a mi chiah ka chhiar ah te khan ah suahsualna ropui dan rapthlak tawh zia chu a lo lang tho a. Mizoram kan sual kan tenawm tawh zia Lalpan min hrem tur hi hei hi min hmuh tir miau si a, ka rin thu pawh a ni lo a. A tak ngeia min hmuh tir ka lei taksa ngei min ti danglam a min hmuh tir a nih avangin hei hi chu huai takin ka sawi ngam a. Mizo hnahthlak tawh phawt chuan hei hi lo hria se ka duh a, a bikin Mizoram chhunga tuna cheng mek te khan ngun takin lo ngaithla ula, kan inthlah dah a, kan hmuh apiang, a remchang apiang ti mai maiin kan nung tawh a. Kohhranin kutke a hman pawimawh tak tak te pawhin Pathian hlauhna tak tak kan nei tawh lo. Setanan kan mit hi a dawi vai vek tawh a. Mizoram mipuite hian Pathian thin kan ti ur lutuk tawh a ni. Hrem kan hma bak a ni. Hei hi chu ka sawi thaih chu a ni lo. A ngaithlatu mipuite pawh khan ngun takin Bible kha lo en ula, Bible hmang zelin kan ram hi teh ve teh u. Lal Isua lo kal dawn hnaih a suahsualna tihpun a nih dan tura kha hnam dang chu kan sawi thei lo, sakhaw dang bia te an ni. Mizoram Kristian ram inpiah hian Lalpa thinurna a lo thleng dawn chiang khawp mai. Hei hi chu ka rin thuin ka sawi lo tih kha lo hria ula, Lalpan min hmuh tir chian bal a nih avangin huai takin ka rawn sawi zel dawn a. Hei hi chu Zoram mipuite ka hmuh ngai lo, ka hriat ngai lo pawh hremhmuna kal kan hmuh chuan ka rilruatna ka lainat lutuk, ka mittui hi hruk sen loin a tla a ni. Nangni pawhin han suangtuah ve mah teh u, In mit hmuh lai ngeiin hremma an awm tur han hmu ve ulang chuan khawngaih loh hi in neih bik ka ring lo, hmangaih loh hi in neih bik ka ring lo. Lo in hmangaih tawn thin ula ka mite in ni tih min an hriat theih nan tiin tirhkoh Paula'n a sawi hi Mizoram hian tunah hian kan hma bakah a awm a. Chu chu hrem kan pumpelhna tur atan inhmangaih tawnna hi kan hma bak a ni tih hi Mizo mipuite hian i hre thar leh ang u. Tunah hian tih tak zetin ka ngen cheu a ni. Insiam that chu midangte mawh a ni lo, nangma mawh, keima mawh a ni. I nun siam tha tur hian Synod Revival Speaker an tawk lo. Anni chuan Pathian thu an hrilh che, i pawm leh pawm loh chu nangma mawh a ni tawh. Tunah pawh thu ka sawi a, ka sawi thaih chu ni lovin Bible-ah pawh hun hnunga thil lo thleng tur, a hrem tur te awm dan tur a sawi kha tunah hian a ni thlap thlap tawh a ni. Thil tha lo lo thleng tur hi tunah hian a thleng kim tep tawh a ni. Lita pawh a nghing a nghing anga manganna chung pikna a zual zel anga, chu chu nau vei tan tirna ang a ni tiin Bible-in min hrilh tawh a ni. Hei nakumah pawh hei Nekropa hmuh dan phei chuan a dik a nih ngai chuan hei a nghin nat zualna tur North-East-ah pawh Mizoram te, Nagaland te, Manipur, Arunachal Pradesh te chu a stand dukin a rawn tarlan vah kha. Khang kha a lo thleng a nih ngai chuan 20 20 kuma lirnghing mah kha Richter scale point paruk vel lek a ni. Tunah chuan point pakua vel ni tura a rawn tarlang a, hei hi kan hma bak a ni ta a ni. Mizoram ah hian chhiatna tinrengin min bawm a, Setanan a duh duh a tih theih hi engzah nge awm tawh? 20 20 kuma Aizawlah ka kal a, college vengah ka pu ka nu te naupang ber boral ka zural kumah hian tumah khan ti hian min lo hrilh a. Pa chhunga University College thlang deuhah khuan zan leh tawh dar 10 lamah hian Satanic ho hi an ri nuai nuai mai a, JAC ho in man tumin an hual thin a, An hmu thei reng reng lo tih thu kha min lo hrilh a ni. Setana hian Mizo fate min han dawi at hneh tawh zia, a huanga a khung hnem tawh zia Ka ngaihtuah thin a, ka rilru hi a na a ni. Khang mi ho te kha kan nula tlangval mai ni lo, patling chhungkhat pa te pawh an telin an sawi tlat a ni. Chuvangin kan chhungkua theuh hi i in enfiah ang u. Mahni hi a pawimawh ber. Puitling i nih tawh chuan rinna kawngah i nu leh pa rinna i ṭawm thei tawh lo a, nangmah i intodelh a ngai tawh a ni. I pa te, i nu ten Pathian thu awih tha hle in Pathian thu hrilh che mah sela, i pawm loh chuan nangmah mawh a ni tawh. Chuvangin vawiinah hian Zoram a bikin thalai rual te u, hei hi ngun takin ngaithla rawh u. Hremna hi i pumpelh dawn lo. Tuna i awm ang kha i sim lo a nih chuan khawiah mah bihrukna tur i nei lo tih ka hria ang che. I awmna hmun apiangah Pathian a awm. Pathian pakhat a awm a, hmun tinah awm a ni tih Presbyterian Kohhran thurinah kan neih hi a dik chian zia tun tuma ka hriatna chu tihian damlo ten khaw hla tak tak atangin Assam atang ten tawngtai turin min rawn ngen a, kan han intawngtai a ni. Vangchhe tlang atanga ka tawngtai na hi Aizawl tlanga mi ten an lo dampui tlat mai ni. Vangchhe khawtlanga min ngaithlatu kha Aizawl tlangah tidam turin kan Pathian hi kan bulah awm a ni. Istualna simtir theitu leh I nun bawlhhlawh tawp lutuk tawh ti thianghlim tur khan i bulah Lalpa a awm haider tawh suh. I haider vaih chuan i chung a pik lutuk dawn. Lalpain i chung pikna a rawn thlen vek chuan tuman an hlihsak thei tawh lo che. I belh thin Setana pawn a hlip kiang thei tawh lo tih ka hria ang che. Hei hi Zoram mipuite ka chah duh chu ni. Kan thalai rual te hian awm ngaihna kan hre tawh lo. Chawlhni ah chuan kan inkhawm a, naupang Sunday School ah pawh zirtirtu fel tak tak anga lang in awm teuh. Mahse hei hi ka sawi duh. Kohhrana i nihna khan hremhmuna i kalna a dal reng reng lo. I nitin nun chhun leh zana i nun dan i rilru hruaitu ber kha enge a nih inngaihtuah chiang tawh rawh. Zoram hian hremna hi kan pumpelh dawn lo. Nang leh kei hian kan sim chuan Lalpan Zoram atanga a khalh liam tur zingah hian kan tel lo thei a, kan tel thei a ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Khawngaih takin tunah hian nu leh pa te pawh kan ṭan a ngai tawh. Chhungkaw pa berin a eiruk ti miah lo, chhungkaw nu ber pawhin a eiruk ti miah lo, chawlhne inkhawm thulh miah lo, mi rel thulh miah lo, Chawlhnia kohhrana chanvo pawimawh tak tak i neih thin te kha i nun siam thatu tan i chhawr tangkai thei tawh awm lo tlat. Hei hi chu inngaihtuah chiang rawh. Kohhrana i chanvo khan vanramah a hruai lo che. Nangma chhia leh tha hriatna inah Lalpa i duhthlanna tak tak chiah kha i himna tur a ni tih kha vawiinah hian ka hrilh duh che. Umm. Kohhran upa i ni thei, pastor i ni thei. Kohhranin chanvo pawimawh tak tak a peh che khawtlangah chuan zahawm tham khawpin chanvo pawimawh i ngah. Khawtlang lam thilah pawh KTP ah te, YMA ah te pawh, MHEP ah te pawh chanvo tha tak tak i chang a ni thei e. Tisa thilah chuan i fel. Mahse Lalpain a rawn teh dawn che tih ka hria ang che. Lalpa tehna fung chu Bible hi a ni tih ka hria la. Ka sawi ngai loin Bible-ah hian i awm dan tur a chhia leh a tha kha Bible-ah hian a lang kim vek tih ka hria hria ang che. Bible hi lo en taima hram hram tawh rawh u. Hun nununga thil lo thleng tur a dang chu sawi a tam tak a awm a, Timothea thawnhnih bung thum thu te hi lo chhiar ve thin teh u. Hei hi kan Zoramah pawh hian a va han thleng kim tak em? Tunah hian Lalpan kan ram en thianghlim a tumna hi i ringhlel a nih ngai chuan lo ngai reng rawh. Pastor Chhawna te, Pu Saikhuma te ho hmanga a puan te kha. Lo chhinchhiah teh. Thleng lo a awm em? Thleng tura tih chin kha chu pakhat mah hmaih loin a la thleng asin. Hei Pastor Chhana hian inlarna a hmuh hi Kohhranin sawi turin an ngeina tlung vela kan awm laiin Venghlun Biakin Kohhranah a sawi a, ka mit ngeiin ka hmu a ni. Pu Chhawna chu thlarau mi tak a ni, panel awm tak a ni. Mitin huap zo hmangaihna nei. Ka mihring mit ngei hian ka hmu chiang a, amah ngei hi baptisma min chantirtu pawh a ni. Ka baptisma chan pawh ka hre pha vek mai ni, ka thutna thlengin ka mitthla la lang thei. Anni hun lai chuan pastor kan neih tlem avangin bial a zau a, Bial fan nan lirthei a la awm lo. Ke in an kal a nu ho in puan thuah tel nau puakin an paw par mai a, an zui dul dul a, Pu Chhawna'n bial a fan thin tawh reng reng hlim lo an awm ngai lo. Hei hi ka ngaihtuah thin. Kan ringtu hmasa Pastor Chhawna, kan Pastor hmasa te ho, Pu Chhuahkhama te ho te, An chanchin hi kan ngaithla thin a, Zoram mipuite hian an hnung kan lo zui zo lo mang em em e aw ka ti thin a ni. Mitin hmangaihna nei piang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a, hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a tia Johana lehkhathana min hrilh te kha Pastor Chhawna te ho hian a takin an lo keng tawh daih. Pastor chhuahna chu naupang te pawhin kan nel em em vek a ni. Fiamthu a duh a, kan thalai rual te pawhin an nel a ni. Chuvangin Zoramah hian Lal Isua lalna ram din turin tunge pawimawh ber han inngaihtuah teuh le? A then chuan Kohhran upa te pastor te in ti a ni maithei. An pawimawh lutuk kohhran enkawl turin, mahse Zoramah hian Lal Isua ram a din tak takna tur chuan nang leh kan chhungkua chhungtin te hi kan pawimawh ber. Pastor a pawimawh ber chuang lo, kohhran upa pawh an pawimawh ber chuang lo. Zorama Lalpa hmel thar lo lanna tur leh Lalpa lungawi taka kan hmuah thlenna tur atana pawimawh ber chu nang leh kei hi kan inhmangaih tawn hi a ni tih hi kan hriat a tha. Vawiinah hian hei hian bul i tan nghal ang u tih hi ka sawm duh cheu a. Hmangaihna hi nakin atan a ni lo, tun atan khan a ni. I bula awm apiang kha hmangaih la, chu chu Lalpa nen inawm dunna hnai ber a ni. Mizoram mipui zawng zawng hi a rualin hmangaih tum mah la i thei lo, kei pawn ka thei lo. Kan bula awm apiang te kan hmangaih hi zo huapin hmangaihna kan sem darh tihna a ni. I bula awm apiang tan hmangaihna kha phal taka i pek chhuahna kha Zoram huap, khawvel huapin hmangaihna kha i sem a ni tih kha inhrethiamna ka duh a tunah hian ka hrilh duh che a ni. Khawngaih takin Mizo mipui te u, hei hi a hnuhnung ber atan ka chah duh cheu chu pawimawh ka ti lutuk a ni. I awmna apiangah mipui karah pawh nangmah chauh a i awm pawn I thinlung lal ber atan lo inhmangaih tawn thin ula ka mite in ni tih min an hriat theih nan tih leh inhmangaih tawnna ngawt loh chu tumah engmah bat suh u tih hi Mizo mipui zawng zawng te ka chah duh chu a ni. Hei hi a ni Lalpa in kan ramah lungawi taka ro a rawn relna tur, kan ram mipui hrem kan tawhna tur ata Min hnuk chhuak theitu chu kan inhmangaih tawnna hi a ni tih hi Mizo mipuite hian lo hre hram hram teh u. Tun atang khan bul tan nghal rawh, i bula awm atang khan bul tan nghal rawh. Missionary kan tir a sum tam tak tak kan seng a, vai karah te khawvel hmun dangah te missionary kan tir thin. Mahse kan zingah an lo awm a, kan missionary tirhna field miten Zoram an rawn hmu chiah mai chu A zahthlak lutuk a ni. Sum kan sen hnem teh reng nen mi kan ti hel zo vek. Hei hi chuan hma ka ti tawk a kei chuan kan sum hrenna hi ka ui thin. Tul lova sum seng hi kan ang hi ka ti thin a ni. Chuvangin vawiin atang hian.